Mipa bihchianna Part Ii Pakhatna, Mipa vun hi a no loh zawk avang te pawh niang, hmeichhia aiin kan lang upa har zawk a ni. Pahnihna, A thil vei zawng leh duh zawng i thlawp zel thiam chuan i ti lungawi tihna a ni mai. Pathumna, Mipa chu tawng tam se i duh chuan a thusawi luk deuhin ngaithla la, i ngaithla a nei tih i hmel atangin lantir thin ang che. Palina, Mipa hian tih tur hrilh an duh lo va, mahse i duh zawng leh i duh loh zawng hrilh erawh an ngaithla duh phian. Pangana, Mipa chu el lovin thawhpui la, inkungkaihna tha tak insiam thei zawk ang. Parukna, I awki a zirin mipa thinlung awlsam takin i khawih thei a ni. Pasarihna, Mipa in i tana pawimawh eng emaw theihnghilh hian a hmangaih lo vang che leh a khek loh vang che a ni vek lem lo. Pariatna, Hmeichhe tan bik, mipa chu amah hlim lo mah se nangmah i hlim a ni tih a hriat chuan pawi a ti vak lem lo vang. Pakuana, I awm dan hrethiam lo deuha a awm khan a hmangaih loh vang che ni lovin i awm dan a man lo tak tak zawk mai a ni. Sawmna, Hmeichhe chak lo leh derthawng tak a ngai lan khan mipa chuan inrintawkna a neih phah zawk thin a. Hmeichhe chak leh thil ti ve thei mai a ngai lan khan mipa chuan a inrintawkna a hloh zawk thin.